lam chu hei hot pot kan ei dawn nih hi hei thanksgiving Pre-thanksgiving. Aw pre-thanksgiving hot pot a ni hi naktuk lamah chhungkuain ruai kan thleh leh dawn a ah unau ho te hna an off tan tawh a naktuk atana chuvang chuan zanin chu hei ti vel hi kan ni e zanin chu thanksgiving a kan khuallian a lo thleng a hei. Maryland lam atangin zing atangin rawn thlawk a hei an rawn thleng tluang a lawmawm hle mai Hei amah pawh hi hei amah a pu Marina a ni a pu Marina hi hei Mizo bag nen ngat Bawihte papu lo lo chi bai rawh Bawihte papu te an lo thleng chiah a nih hi zawng zawng nen hianin weekend chauh cham turin a rawn kal a hei. A ngaihawm leh dawn khawp mai a pu Marina hi. Good morning hei papu pawh tho tawh nih hi. Min la ve su. Ka hmai pawh ka la ti si lo. Hei hi hei Maryland kan khual lian kan Thanksgiving khual lian hian breakfast ei mek a. Vawiin lam chu eirawng te kan bawl anga ka pu Vala te in lamah chhungkua in Thanksgiving tlai lam chaw ei ho kan tum ve a. Khuallian tih kha sap tawng chuan chief guest. Aw chief guest a nih chu. Indiana hi maw lo zin kha lutuk Marina hi maw. Aw Marina pa leh ka nu hi unau. Hei Pathian zara USA ah hianin ka nu te lam ka nu lam hi kan tam. Ka pu fa te ka nutei fa te tiang hian kan awm ve. Tihian hei kan zing tho Kan zing tho hei. Baihte a ngei lo ei a. Aw a nupui te kha lo pe a nupui te pawh hei Thanksgiving kan chhungkua in kan chhungkua bulah rawn hmang ve thei a. Hei kan zing breakfast chu hei tiang hian chuan hei apple pie te nen hian a ni hi. Naktuk ang chu Black Friday sale te nia. Aw engmah lei chuang loin window shopping. Ai Black Friday sale hi maw keimah bikah chuanin thil lei tur chu ka hmu ve thin mahse in line kha ka paih lo hei check out check out nah kha kan awm rei thei lutuk a kha kha. Hei ka pu te inah chhungkua in hei Thanksgiving kan hmang dawn a hei changtupa pawh Cut zei khawp mai hei ti vel hi kan ni hei sangha te kan siam a hei hei in in tek pa a nih hi vawiin chu mipa lam an che tha tlat umm lamah hei upuitei pawh a awmna state atangin rawn kal vang vang a fam hei thanksgiving hmang turin a awm khawp mai tun tum chu. Hei hi a pawimawh ber, Isua i nei tawh em? Inchhungkua in dam em? Muana i chan thei na, nang leh i chhungte chu chhan dam na lawng ah hruai lut thuai rawh. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in an ni maw? An chuai ve ngai lo. Lungpui a insawi an ding ve ngai lo. Chatuanin an him reng dawn a ni. Hei mai fel lutuk kan mikhual hi fel khawp mai hei a ei rawngbawl kan ei dawn nih hi hei kan khual lian chu fel khawp mai a in te clean char char a hei sink te tifai vek a chuan an ni hi Plumbing thawk an nia, hei kut them thiam lutuk mai an nia, hei ek in te, choka sink te. A bal kan hmu thei lo. Aw a bal hi a hmu thei lo. An hna chu maw thil bal an ti fai thin. Chuvang chuan hei fel khawp mai, fel tak a ni. Tihian hei a pu Marina ei rawngbawl. Kan ei dawn. Vawiin chu che char char a nih hi hei. Che fel khawp mai. Hei Upuitei pawh haw tawh dawn a. Black Friday sale te en ila bazar ang kan tia hei a hman thlawt lo ni heni chu haw tawh dawn a. Thanksgiving kan chhungkuain kan hmang thei a lawmawm khawp mai. A thiani Christmas ah kan inhmu leh dawn nia. December lamah ka rang le. Ih hei vai dawrah Indian Indian dawrah kal duh a. Indian dawrah ka va kalpui lawk ang e. Hei Upuitei an awmna khuaah Indian bazar an nei ve lo va kan bazar pui dawn nih hi helai tang hianin ani pawh haw tlang dawn a Indian vai ramah Delhi ah kum sawm tel lo awm tawh a chuvang chuan vai thil Indian thil hi ngaina lutuk a hei ni pawh hello good morning. Aww veggie an nei fresh thei khawp mai a ti hian a bazar anga hei umm Indian chau te duh a Indian chhang te tiang khanin hei lo rawp ve em em a nih chu hei hi erawh kawl thei hi a van lian tha em em ve ka hrelo ka lo lei ngai miah lo hei hi maw pound khatah hian chenga an tih nih chu 499 to e. Oh sorry. Upuite hi Indiana kan awmna atanga darkar thum drive vel a awm ania hei. Ngaihawm leh dawn khawp mai. Bazar teuh mai tiraw. Kan hmang nuam khawp mai kan Thanksgiving hmang chu. Ani aw kan inbe leh dawn nia tiraw. Okay bye bye. Okay bye. Ehe, naktuk zanah hian naupang talent show an nei dawn a hei, a va zira lo haw chiah ta hei tiang a chuan engtin chuan awhaw inti sak ang chi khan an ti dawn ni hi hei Mizoram Got Talent kan en pah phah bawk a hei vawiin chu vawt lutuk a hei tun tum pawh Apu Apu Mathangtea Aiwa atanga lo kal ve bawk a. Chuan hei Maryland khual lian kha a la cham bawk a, hei thaw tan lamah an haw dawn chauh a hei kan awm ho tun kar pawh. A chungah thu lum a chungah thu lum. Hei a pu hi a lo zai a hei. Hmuhnawm an ti lutuk a nih hi. Vawiin lam chu pa leh hei Dania nen tawp hmarcha hring ka telh a, chuan hei noodle kha ka thlak tawp a maw. Chai chai hei chai ba hei kan restaurant chu vawiin lam chu hei soup tui dawn lutuk tiraw enge ilo ei a nang enge ilo ei a. Umm ti hian breakfast te kan ei a Christmas hla ngaithla pahin chhunah ka naute inah chaw kan ei dawn a lunch chuanin zanin lam chu unau ho te ei leh in te kan buatsaih leh dawn a buti chaw te buhban ti hian online tangin kan lo inkhawm a inkhawm thei lo tan pawh hian tunangah chuan a remchang khawp mai. Turkey Rapthlak em. Hei ka naute in lamah vawiin chu lunch kan ei a hei a rawn inkhawm bang. Inti anmahni unau pawh hei pakhat te pawh relax khawp mai Angeli pawh hei umm Sarah Khuallian ho hei Khuallian ho chuan ei mek a ni hei zai peih deuh leh zai thiam an intawk khawm a ni vawiin chu hei tihian umm tihian zan lam chu concert na te pawh kan nei mai thei ni Steven pa hi maw tidim hla kan sak tir dawn nia hei youtube a mi tur nei hi hei. Ka youtube channel a mi tur nei mah thang teh hi a rawn lang ve a. Angeli hi a duhawm tawh e, amah hi tha tha nga leh tih chiah ania hei tha ruk a ni dawn a. Umm Serai pawn a lian zawk alawm. Hei tian vawiin chu kan hlim tlang khawp mai chaw te kan ei ho a. Spiderman leh hman tawh amah hi spiderman hi duh lutuk engtin nge spiderman hi a ti a. Engtia Spiderman tih? Ehe U DK te U Sawma te pawh hei an rawn zin a U Awntei ral turin an rawn kal a hei U Hlua te U a pu ten enge an lo hawn Ehe ka lawm e in ti em Bawihte? Enge? Music a ni maw? Ehe ehe nuam a ti ve. Zanin pawh mah Thangte te Iowa atang an lo zin siam thiam deuh kha kan ruai leh maw? Hei tum pawh fuh khawp mai fuh khawp mai. Thin pangai ang khan buhban kan awm leh a buti chaw nen hian a inmil a maw khatia um ei kan nen khan a inmil em em a. He lamah hian hei kan tur te kan la dah bawk a hei machhingin a chhin tur a thur maw buti chaw nena han hmeh tur te kha hei a lo siam a hian. Tengtere nia mahse hei tengtere tengtere chhum ania mahse hei lemon aw a thur tawk loh vangin lamah an nin hei kan khual lian te hian an lo ei chak sia hei kan khilai ni hi fuh khawp mai buhban nen chuan nakinah purun sen kan te awm dawn. Um ei kan buti chaw um ei kan. Nia. Nia chhuna kan kan thil ei kha thil a kan thil ei chhuna kan thil ei kha kan la puar lutuk a mahse hei zahna rilṭam leh kan hlau bawk si tih vel a ni hei sarih leh chan vel a ri lo a. Chuvang chuan zanin chu chhungte dang a hei biakin lamah zanin chu program an nei a naupang program hei talent night an nei a ka hei kan pa te Daniel te pawh an kal a hei kan chhungte dang pawh an kal vek a kohhran ho keini chu hei kan kal ta lo anih hi buhban nen leh phet ho hi a inhmeh lutuk a hei chuvang chuan. Le phet deuh nen kan siam leh dawn ni. Hei siam salem a te an nia tui in ti em? Aw lem thla duak lem thla duak a te ho lem thla duak a te unau lo zin pakhat in siam salem a nia pakhat in lem thla duak a hei tui hle mai a pu zau bawih hi kan lawm khawp mai hei mipa zawk hian buti chaw hian thiam tlat ta thiam thil te te hi kan nei a. Mahse hian pangpar khawi hi thiam leh em em a kenin thiam leh miah lo a tiang deuh khan maw. Hei purun sen kan purun sen kan leh a ni e. Tui dawn khawp mai. Thangte pawh a vawi sawm eina tur nei hi hei. Pawng sawm vel a geng dawn ni hi tun tum chu. Kang hnem khawp mai a then kan puar tawh a hei kang char char a. Tui hlawm lutuk. Tui lutuk a ni. Tihian movie te kan en pah a hei ka pa hi hei kan khuallian Marinan a hmet char char a hei massage te lo thiam a hei ka pa than atana tha khawp mai hei ka dam vawng vawng thei a tia hmanzanah a hmet tawh a hei. Tihian movie te kan en phah bawk a, Daniel te pafa hi biakin lamah program te an nei vangin rawn la haw lo a, chhungte dang pawh biakin lamah zanin chu naupang talent show te an nei a hei eilein te kan siam teuh a, tihian lo kal kal eiah lo lut lut ei turin kan lo ready tawp a ni hi zanin chu keini kan puar em em tawh bawk a, hei rawn ei vek thei ula kan duhsak. Lutuk cheu hei tui lutuk a maw tiang te hi hei le phet deuh te nia te pawn lo haw tai te bawihte tih engtin nge i kal dan lo sawi teh e tikhan i ti maw fashion show kal ve lawm Daniel a hi maw a nuam em pa aw Steven a thil an lo hawn bik bik a nih hi pa kha bei rawh en rawh hei pa. I duh hlir awm hei. Aw enge an siam a zanin hi biakin ah fundraising te an ti a education ah kan school naupang ho school enge zanin an lo zawrh ho chau te e an va ti tha ve education fund tur a nih chu kha kha enge. Aw chau tho maw an va siam tui dawn ve. Ani tia maw engtin nge lo kal leh rawh le lamah E Vaite nuam i tiam zan inah hian a nuam maw i van thiam em em ve a. Hei movie te kan la en char char a nih hi. Mahlimi pawh biakin lam program a rawn hmang zo a hei a rawn lut a. Hei kan bazar dawn a outlet mall ah hei hei kan khual lian te kan bazar pui dawn nih hi mahthang te ngei hmuh dan. Thailand model ni thin Iowa model ni thin ta ta thin NC model ni ta kha ngaihawm khawp mai. Ngaihawm khawp mai tiraw Zamte kan ngai khawp mai. Zamte awm ve se nuam ti dawn lutuk hei. Tihianin vawiin chu hei a hma kan lo kal tawh mall ah kan hruai a, hei kan bazar kual vel dawn a ni e. Hei a Pu Marina hi pa khawp mai. Kan kal dawn tihian tikhan kal kual ro kal kual ila mipa lam thil awm vek aw kal kual ro tihian hel ro a bo thei loh. An lo va kal kual ro keini bag te hei bag te kan lo en angan rawh kan lo zawng dawn cheu na nakinah aw hei machhing nei keini chu bag kan en dawn nih hi. Zanin chu Apu Marinan veggie biryani a siam dawn a ni. Hei kan bazar haw biryani kha siam dawn a hei kan la ei ngai miah lo a. Veggie biryani tak hi chu kan la ei ngai lo va. Chuvang chuanin hei alu te artui te Chuan tomato te telh dawn a hei. Tomato leh purun sen leh nge masala masala telh a hei. Masala hi dik lo a maw? Biryani masala kan. Aw biryani masala awm lo kan lo nei lo vangin hei a dang chi dang deuh hlek kha a hmang a a tui tho tur a ngai ang. Hei alu leh artui kha telh dawn bawk a i tui tui kan chhuang a. Tel chhin thum in a ti nih chu hei. Aw chhin thum chiah chiah a ti. Umm tah hian buhfai thlak dawn a tah hian chaw kan chhum dawn nih chu. Marina ei siam kan nghak a, naktukah min haw san tawh dawn a hei kan Aiwa tlangval model nen kan ngai dawn khawp mai. An a pu Marina chu la buai char char a hei. Aw tikhan tomato a artui kha va thlak a alu nen. Hei hi a chhin a nei e tiraw? Nei e nei e hei pawh dawh ah hian lo en la. Khan hei chaw buhfai kan thlak tawh so bawrh a liam dawn ma. La nem lo te hriat tlem in chhe te hmin si lo nem si nem lutuk si lo kha kan hmu. Tlem a hnem a chu on leh rawh thuk kha. Up hmin tur a ni ta maw? On leh rawh le. Thuk hei off daih a. Pawi lo maw? A tui sa sa hian in a ti hmin. E e e okay. Lo eucalyptus hnah eng lo saw. Aw a hnang te maw. Test pata awm se tui ang a tia hei Marina pawi a lo ta awm se tui ang a tia hei Marina pawi a lo vai a lo Indian thil duh lutuk a eh Indian thil a nih phawt chuan tui a lo te hei siam an lo thiam em em bawk a kan pa theuh nen lo in mil khawp mai masala masala nam reng mai tun ang lai Thangte kan ngai dawn khawp mai engte lo zin leh ang Ma Thangte hi ka nu nau fa nia Ma Thangte pa leh ka nu hi u nau hetah hianin chhungte Pathian zarah kan awm ve tikhan i ti vek a maw. Kho awng ah khan hei a tui kha a thli fim a maw tikhan thlak ang a chuan hei sim a dah ta maw kan sim char char dawn nih chu aw chaw hmin dan chu a tawk hmel hle mai a pawlh te hei kan nei kim lo vawiin vai dawr ah te kan kal hman ta lo a hei mahse a awm awm in a siam thin a hei. Noodle masala te a hmang a mahse hei kan han try dawn nih hi a tui kan ring tho a chuan giu thlak tur te hemi chungah hian maw a up hma hian mahse kan nei lo a hei butter chuanin hei minute engzat vel nge kan nghah dawn tikhan. Hei chu hemi sim a kan dah vang hi maw minute 20. Nia minute 20 vel 30 vel kan dah dawn nih chu. Na Pu Marina chu maw thil hnawk a ngei thei lo ti fai char char phah bawk a che fel khawp mai chuan helam hi hei ka chhin tawh dawn mi. An chhin a hei englo dan chuan maw a tih dan tak ka tih dan thin chuanin hemi up hi a pawimawh lutuk a chuan chhang hi ka hmet a hian maida hian hei ka hmet a tlangah hian ka dah. Aw maida te i hmet a maw a lo hmin thei em ang chu maw tikhan minute 20 30 vel kan nghak anga kan en leh dawn nia minute 30 hnuah kan en dawn a ni ai a hmin lo angem. Ih a hmin a hmin hmel tiraw kan en dawn ta a ni aw tikhan chawk rawh le minute 30 chhung khan hei unau dang te an va tlawh kual a chuan kan lo nghak char char a nih hi hei tunah hian kan en dawn chiah a wow. Wow tihian arsa te arsa biryani te chu kha a lar ta maw kan lo ei ve thin a tah vai dawr te awm a mahse veggie tak hi chu kan lo la ei ngai lo a hei a pawlh te a kim lo a a mix tur te a kim lo a mahse hei tui hmel khawp mai aw tui dawn nih hi hei. Rim chu dik hle mai masala rim nen umm rim tui lutuk a tui dawn lutuk a ni hei a tui ti em. The good the good. Hei. Tui lot tok a ni. Tian tomato rawt thak samtawk samtawk chhum rawt thak bawk te in a saum nen hei. Veggie biryani a ni. Tiang vel hian kan lo ei a. Tui an ti khawp mai. Te chu a in dai deuh a maw? A tui ti em? Tui ti em? Maw ti e. Umm hei an chei nen ngat pa hian hlawk thlak an nupa hian hlawk thlak an ti khawp mai. Tui khawp mai. Tui lutuk ta ni. Marina min treat nih hi hei artui biryani. Good morning hei a pa hna bang. Sera hi maw a pangchang thiam ve tawh lutuk a hei. Sera i la good morning thei lo. A bawlhhlawh la chhuak deuh bawk a ni kha. Daniel, Daniel hi rawn tho a ni pawh i rawn mu that che leh ringawt. Vawiin chu school a nei a Daniel hi maw. School kar hmasa kha Thanksgiving kar a nih vangin an off a, an chawl a. Hei tukin lam chu aa pu Marina leh hei ka u in kan sing min thlak sak dawn a hei siam ngai ngai an siam dawn nih hi lawmawm dawn khawp mai hei sing hi umm an thlak tawp dawn a hei before a nih chu nakinah after kan rawn ti lang ang hemi siam nan te a thlak nan te hianin ah company chu ruai dawn ila chuan engzah nge in lak ang Marin zariat vel an la thin a hei. Tihianin min tihsak dawn a, kan lawm hle ni. Tia thleng silna hi tia pahnih ni ai chuanin kan siam zau deuh dawn a, chuan hei tiang te te siam hian hna a nia ni ho chu company lian company lian a thawk tha ngan nia lawmawm khawp mai. Hei thleng silna block lo tur khan min thlak sak vek dawn a hei. Tiang ho hi a tharin min thlak sak dawn bawk a nih chu. Hei kan vuah dawn a hei tiang tawp hi a zau zawk a hman te nuam a tihian hei an phelh vek dawn a. Hei USA kan Mizo kan tlang mi thenkhat thenkhat chu hetiang kut them thiam tak tak an tam a company hrang hrang ah an thawk a a then chu mahni in company ten an din tawh a tiang hian kitchen te choka bathroom tiang cabinet te engkim hi an ti vek a hei. Hna an thawk tha thei khawp mai. He i chakui te ni vawiin chu hei hian tui khawp mai. Ah tihian hei an vuah thar tur chu ni ta a tikha chuanin hman a nuam sawt dawn nih kha. Hei a hma mi kha ni ta maw hei phelh darh vek tawh a. A ti hian hei nakinah an char nghet dawn a an han vuah chhin a tianga kut them thiam unau kan nei hi lawmawm khawp mai hei ka nau te pawh tan thawk a hei Maryland lamah chuan kan chhungte tam zawk hi tiang thawk an nia hei breakfast a ei lawk dawn a a ei zawh a chhunzawm leh dawn a ni. Hei Sarah, lo khawih suh aw, hei hnawk nuai mai. Hei a pun heng te thlak vek dawn a maw? Kan en zel ang engtin nge. Aw tihian thil ban tui a luh loh nana an bel vek a nih hi hei. Tihian chuan a hnuai lam atangin hei an ti nghet vek tawh bawk a, kha chuan nghet tha tawh khawp mai. Aw hei a hman thei tawh dawn a nih hi hei siam tha khawp mai kan lawm tak tak a ni. Tihian pa hun in nei tam vak tawh lo nia aw. A pu Marina hi dawrah te kan hruai anga chuanin airport ah dar sarih ah airport a thlen angai. Hei a pu Marina kan thlah haw tawh dawn a zanin hian airport lam panin hei Kimu restaurant ah dinner kan ei pui lawk dawn nih hi. A last dinner kan ei dawn a ni hi. Sarah. Hei Kimu restaurant hi kang an thil ei an thil siam te tui a hei. Tihian a pumari na haw hma in hei dinner kan ei dawn a hei an thil nei te hei thil an nei tui lutuk a. Soup hrang hrang a nia hei pawh hei chu chau te mohinga te hei thil chawkan te hei bawngsa kelsa te hei puma rin an kelsa a ei dawn a kelsa leh hei papaya salad kan order a tihian keini ma chhing nen thil kan lo ei tawh a kan puar lutuk a mahse keini kan thil ei lak lo vawiin chu. Chuan chuan kei chu thingpui chiah ka in dawn ni hei a puma rina ei tur hi kel sa a nia hei ti hian papaya salad a nghak mek a a tui em umm ei chhin rawh kel sa hi ka la ei ngai miah lo an dawr ah hian bawng sa tak chu an siam tui thei tawp a tui maw. Pu Marini kan ngai dawn khawp mai hnakumah kan inhmu leh ang chu. Kum khat a vawi khat bak hi zin hi harsa sia maw state dang pawh hi tia khaw ram khat a awm reng pawh hi unau pawh kan in tlawh pawh hlei thei lo ni hi chhan chu hna nen kan buai ve vek a. Hei papaya salad te a ni a hawi kel sa. Tuiam phia kha ma ching an dah hi hei lemon ho hi sawr theih ang umm seran en ker mai hei papui kan ngai dawn khawp mai a. Apu Marina pawh airport lam panin kan thlah tawh dawn a hei Maryland ah haw tawh dawn ni e in zavaiin mang tha mutui ule ka next vlog ah kan inhmu leh theuh dawn nia.